Story ah khanin FB ka hawng thar a min lo follow ru tih na ah khan ania maw ka va chat a ka message a seen a chuanin min reply lo khan min block ta tawp a. A chhan chu bo ni se bo ni se mihring pangngai a ni ve a a fimkhur ve dawn a mi a mu hlum a ni chuang lo a chuvang chuan bo tak ni se Facebook ah khan ka message seen in min block leh nghal lo ang. Thil mak ve tak mai chu nia, a pawi em em chu a lo kal duh te pawn lo ni se tha deuh a inhrilh tur nia, khatiang in kan inrem a, tha deuhin kan inhau pawh kan inti fel tawh a, min la hmangaih em tih te min zawt a, aw hmangaih che lawm mahse i nun sim rawh tiin thu ka fuih ve a, tichuanin a sim dawn tawh emaw tih laiin meizial zu tura a bo daih kha chu maw ramhuai ang tluk a ni. Ti maw? FIR chu va theh luh langin in awm dan zawng zawng pawh zep nei miah lo in i sawi ang ei che em? A chhan chu nakinah an chhui tak tak khanin i nangmah pawn dawt chhe te pawh i lo tel a nih chuanin nangmah tan pawn a pawi thei ta a nih chu i hre em? Chuan thil awm dan kim chang kha i sawi vek anga chuanin chumi hnuah chuanin hei ama awm lo dan leh a khawsak dan vel te i sawi anga maw? FIR i theh FIR FIR i theh luh loh chuanin maw tuna a live a fan te ho zawng zawng leh live en tu zawng zawng hianin nangmah an dem vek dawn che. I thiamna ngei ngei ah pawh nangmah an dem vek dawn che. Aw chu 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 chuanin tunah hianin Mizo welfare ah ka lut hmasa ber anga chuan Mizo welfare ah hian a thlalak ka hmu anga ka chan a a chanchin vel ka sawi anga tichuanin ih anmahni in engtin nge hma lak dan tur te an ngaihtuah a chung zui zelin tikhan hma lak a ni mai. Engtianga tih tur nge tih kha rawn hmasak ber kha thain ka hria Mizo welfare lampang hi maw. A chhan chu tah pawh Mizo North East Police kan nei ve vek ta a, chutah pawh chuan a thlen theih ta mahse thlen hma chuanin nge Mizo welfare ah nge Mizo Police North East Police ah thlen hmasa a tha zawk ang tih kha ta ni chu. Leh maw? Englo i a hmeichhe biak thin IG a a hmeichhe biak thin Delhi a awm ve tho chu a indah dan i hre lo a mi? Ui Ralte chu a Ralte tih kha la hria mahse ui a hmel ber chu Ani leh ani leh ani leh in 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 velah khan in in compound velah khan CCTV in dah vek em? Chuan aw kha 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 chu police ah chu kan tih ang chuan report ila a chhan chu police in khatiang khan in neitu te an rawn ti thei ta in neitu ho bulah khan an dil thei ta CCTV kha check turin keimahni han Ka ti tawp pawh kha inneitu ten min ngai mak dawn a, chuai chuan police te ho in an chhui a tiang a an tih kha tha in ka hria. A tha i tiang miss miss nang. Hahthlak. Ui nel bul i nel chu va sei ve. A nalh reuh khawp mai. A light light heavy dan kha. I kut a i kut kha hnu tawp. Ka kut tin mawi chhan ang mai hian ka nel police. Nia i engpawh ni se han live hi kan out anga chuanin ah mi siam siam te kha chanchin ka lo hrilh leh dawn che nia hei welfare lampanga ka thlen hunah maw kan inbiakna kha call voice pawh on anga i lo ngaithla dawn nia maw. Nizanah khanin i in englo tawh maw ka tia. Ui keimah pawh mu thei lo reng reng khan zan ang chuan mi hmuh lo va tih buai pian pawh ka ti lo a maw. Ka ngaihtuah ve lutuk a nih chu private pawn ka va bia a active a mahse ih a active a mahse min lo be miah lo a lehlamah chuanin maw umm mipa nena a hmuh deuh kha chuanin hei a rilru kha a na ve lutuk a nih chu. Hrethiam e chuan. Aw hrethiam hrethiam. Kan nei ang ka tia tikhan Delhi welfare te pawh kha kan lo bia ang tanpui theihna che kan nei em ka nei em ka ti. Hrethiam em? Keimah pawn ka be tho mahse hetiang anga a chinchang a reh hmak a hi keimah ah pawn ka ngaihtuah tho. Nang pawn i ngaihtuah tiraw miss? Ngaihtuah e, mihring chu misual kan ni lo a, Christian kan nia chutiang tawpa mi thlah tham a, mi tih chhiat a, tiang a i tlan bo tih vek chu kan duh bik lo. Keimah pawn tha deuhin ka bia a, i haw duh anih pawn ticket ka laksak ang ching a, in inthleng ka chhang haw ang che. Nia mahse khatianga a ruk kher a tlan bo kha chu keimah tan pawn nangmahni tan pawn a hamhaih thlak ang bawkin keimah tan pawn a hamhaih thlak lutuk a ni chu. Um um.